Som YouTube channel thir tu te in zawa in chi boy kan buk cheu a khongoya kan channel hi min lo subscribe saka like min lo pek sak turin in khongoi na kan nge na cheu ole tun truma chuan hriat zau na lampang yan hoi ve thungila black hole chanchin hi in ngai thada ite hang thasik khothiang vuk mai hnoya awan lam khi han thir wang la eng thil nge I mu le RC te chu dan pa ngain an lo eng phele ne wanga a chua zana ni chuan thla po chu lo eng no le hle ang heng ba ka hian RC ni ve lem lo ma se RC tia mi tam jok ten kan soi mai train rang chuan le sikai sen te po I mu tel the ai heng bak lo hi chu mit longa mu mai thei atam lo hle hetia I mu thei ba ka hian mit longa mu thei lo tam tak an la om cheu chung jinga chuan kan thu pui black hole po hi telani pe hel thui to lovin kan soi tum lama in tuan tong miang RC te hi atomic particle chum chamu maya tanga lo piang ni in mithiam te chuan an ngai gravitational force awangin chung atomic particle te chu an lo in hip khoma a density a lo sang ta hle moya chuta tang chuan RC deu ro RC pui tlinga la chiar tlak che silo protostar anti chulo in siam ta a protostar hian RC tiangin en na ala pe chuak chia lawani kummak ta doi tel alora le meu chuan protostar chulo puitling ve ta a RC pa ngai alo piang ta ani chutiang chuan kummak ta doi tam tak ralta tang khan tun thlengin RC te hi an la in siam bel char zel ni en ngayani heti hian kummak ta duai enge moza chung chu RC chu al luanga en na le lumna tharui na men lawatam a pe chuak rengang hetia cholawa tharuya pek chuareng theina chan hi alai rila nuclear fusion reaction a umwang ani RC lai rila hian englai mai point hydrogen bomb apok dur reng mai ti na ni chu chutia tharui a pek chu alai rila tangin apang ti lama a in thon chuak vele chara RC chu lo engin alo sata hle train ani alai rila nuclear fusion reaction om theina chan khachu hydrogen tein bel bomin helium siamin chuti ruala tharui tam tak alo chua zel wangani he process si RC la no panglam deu an wanglai mangmek te pa atheng train ni a po hian he process si atheng mek ani ni po hi RC tho ani a khovel tana RC nai berani hei baka hian carbon nitrogen cycle anti mai carbon le nitrogen ten nuclear fusion reaction an siam atanga tharui pe chuak chi RC ten om ve thawa hei hi chu RC upalam thi trep towa thleng thin thung chutia RC al lua chuan tharui naratan hydrogen deuterium among trina kummak ta doi tam tak aral nuwa chuan a tharui nar ber hydrogen te chu an tlem to hle anga nuclear fusion reaction siam thei khopa tam an ni to lawang helium ero alo tam ta hle thung don ani heti huna hi chuan RC a chuan helium mangin nuclear reaction a thleng ve thung to ang chuan RC chu atipuam ta vakanga lian pui sen vet vut ani to ang chutiang RC chu red giant star anti alien zual big te chu super red giant star anti le chonga mitlonga mu thei zinga super red giant star lar ber chu beltiges siani orion chhorei vung constellation a oma orion's constellation yan chuan akong shren I muanga achung chia adar le lama RC lian pui sen vut kha beltiges chu ani alien rap thak le ani alai holtlangin nia ya alet zaruk atanga sang khat vel chetalian ani a nia hian ronda ta sila a surface chuan Mars le Jupiter in kar lai hol vela thleng hialang eng kum zaruk vela hla oma tuna eng I mu kha kum zaruk kalta ron pek chua to khani thita thut sela kum zaruk nuwa athi ti kan rechawang chutia red giant star ani lai chuan a tharui nar ber helium po chu lo tlem vele ta hle anga ato pa chuan RC pon lam chu apuak dar fekang alai ril chau abang toang heti RC puak dar hi supernova anti chu ani kumzan ni somnga dan zela
lei atanga mu phak china po atheng ve thin ni in chut ani supernova voi khat thenga wanga tharui chuak zat hi ni in kumsang tam tak chunga tharuya pek chuwa zong aya tamjok ngial ani train building is po khi pok ke theireng ni in mithiam ten an ngai avirna exist kan leilam hoyani lo awangin apur wala gamarei chuak chuan kan leiron thleng lowang lo thleng vai sela chuan thil nung tamjok hi chu chimit thei kan ne rc teyan al hluala hi chuan achungril lam atanga pressure le achungril lam hoya potu gravity te an imbalance trina nuclear fusion reaction omtir tu ber hydrogen te an lo tlem ta ka chuan pressure chu anatok talawa gravity chuan a hip te tawak trina ni chu gravitational collapse anti hei hi achunga kan soitak te khai khom na ani chutia rc puake nu chuan atira amas azirin thil chi sang pathuma chang thei white dwarf neutron star black hole te black hole hi chu asangin kan la soidona white dwarf le neutron star big hi kan soizoi riang rc kha puake ma mass kha amas let 1.44 velani chuan white dwarf a changang white dwarf fi rc te takte kan leitiat velek ani to a eng pek chua po a chaw to hle thin leiatanga rc engber serious po khi rc phir ani a apakhat zo khi white dwarf ani nge rc kha puake ma a amas kha nimas let 1.44 atanga 3 ani chuan neutron star a changang atomic particle te in kara gravitational force achak to ema wangin amuk in particle te chu an inbel bom chial to mai ni hei wang hian atom atangin nucleus hel tu electron le nucleus chunga proton te chu inbel bomin neutron an changta a chu wangin neutron star siam tu particle chu neutron vek alo ni ta ani neutron star te hi an tele zola alai hol tlangin kilometer som velek an ni to a an pangti atanga thok chuak tur point second khata kilometer nuai khat la ya chaka tho chuangai to dona ni lei hi chuan 11.2 kilometer per second a magnitude field chak tak an nain an exist a chak doin an vir vut train neutron star te hi an tele zuala alai hol tlangin kilometer som velek an ni to a an pangti atanga thok chuak tur point second kata kilometer nuai khat lai chaka tho chuan ngai to don ani magnetic field chak tak an nain an exist sa chak dewin an vir vut train chutia chak taka vir train neutron star te chu pulsar an tibok kumsang khat zakwa somruk pathuma alien mi te signal ron thon nia an ngai england rama an mu chu po kha pulsar neutron star atanga electromagnetic wave local ani a ming little green man LGM anti nge ani kha black hole arsipok ke kha atiramas kha nimasaya alet thum townshend black hole le aya tamani chuan black hole a changdon ani black hole chu rc thimuk ani a amas na izong kha mun zim te pakhata sorbing fekanga chu wangin alen zong a size po anei to lawang hetia atak sa matar zong mun khata in sorbing vek dan hi singularity anti hei wang hian black hole chuan volume anei talwa a density ero chu chiar sen lo ani ta thung achunga kan chiar tak white dwarf le neutron star atikhi chuan an taksa zong kha khovil tiat emo kilometer som lek hol tlangin emo ain hlom khoma a size nei lo density chiar sen lo ani ve lo black hole alo in siam nu chuan abul naya chuan a hip na chak tak ema wangin eng meu point a tho chua san thei lo black hole lai real singularity atanga tia engin a tho chua san thei lo chinahla chu event horizon anti hei hi black hole len zong soina tan man ani event horizon china lo lut to reng chu eng thil poni se black hole chuan alo lem zo zel to mai ni eng meu point event horizon na lu to chuan black hole chu a tho chua san thei to lo
eng anga kal chak lem lo arsi planet te tan phei chuan black hole hip na tanga antal chuat theilo chin hi ahla le zual event horizon aya hladai ami te po arsi planet si mai khu te chu black hole chuan a hip na wangin alem zo thei tho ti na ni chu ama ero chu hei hi sia ila lat zong in ang theu thewa ama ang boka mas nga arsi te ain black hole hian a hip na zok chuang lo ni po hi black hole a changta thut sela planet te hian tuna kan hel dan panga hian kan la hel rengang a event horizon chin kan lu pal hlau ero chuan chu ti hlau ani mai ni hi black hole a chang sela chuan alai hol tlang kilometer kwa vel lakalian ani to anga tuna hian kilometer makta duai som pali velai alian ani khovel hi black hole a chang se veta sela alai hol tlang millimeter kwa velek ani to bokang bete mutiat velek ani don tina ni chu adang kan soi kai ma in singularity bokha soinon le atha ang khatia arsia lo son te ta ama zong mai mun pakata in sorbing vekna dan kha singularity chuani kan ti a hetia size po nei lo khopathil ain sorbing thei hi scientist tam tak chuan an ring lo reng ani singularity tel lo muk em tho si black hole hi ain siam thei tho an ring Stephen Hawking sa point real number I imaginary number mangin singularity tel lo black hole achut chuak ani kha ma se hai hi pompui tu ain pompui lo tu an tam zok hialang singularity hi black hole lairila oma even horizon lut to reng chuan an thleng ngei thin pumpel na kong dang a omlo even horizon hi ai ot ang deuh ani a lu na chau a oma chuana ero om to lo a chunga tangin pon lam chu engkim i mufia kuar anga pon lam atang ero chuan eng thilma alo chua theilo awangin chung lam chu i mu thei to lawang hetia eng tak ngial po chua thei tak lowa hian pon lam atang chuan black hole chu mu theilo thim mup ringot mai alo ni ta ani mu thei si lo chu eng tin nge an mu chua si a hip na chak tak awang khan black hole chuan abul naya arsi te chu na satakin a hip ta faka chu arsi la chu alo tang tuk mai box si an in sualta ani ber mai chu an kaldan chu tlemin alo petek ta dewa chu ti huna chuan chu arsia tanga eng local spectrum chu an lo zir chianga eng thil emoni chu arsi om hle lai ti boi tu mu thei si lo a omani ti an the thei thin ani hei ba ka hian arsi khan atak sa then khat kha eng thil emoni mu thei si lo nena a pe chuak char mai boxi a chu wangin black hole kha abula a omani ti hriat thei alo ni ta trin ani Albert Einstein khan kumsang khat zakwal sompanga a general theory of relativity ati chua khan equation poimo deuh mai a hlui tel ngala chu Einstein field equation anti he equation hian solution som anaya chung zinga pakhat chu black hole hi ani black hole solution hi mathematician Carl Schwarzschildt a solve ani black hole hi a omti po Einstein khan a thi thleng khan a hreman talo na eng thilemo hi muk dewa in hlom khom chuan a surface a chuan hip nan anasa hle anga a thim mup thayang tero dai to tho general theory of relativity soidan chuan thil reng hian hip na nei na chan hi Newtonian physics soidan anga hip na ngor wang nilovin khathil khan abul vela space time ati kul wang ani khatia abula thila local khan space time kul wang khan alama aron kal thei pha ta ani ma sanga pole space time chu ati kul na sata mai ani lei ai chuan ni hi a hip na chak jok fe a GTR soidane ro chuan ni hian lei ain abul naya space time ati kul na sa jok le ti na ani hei wang hian lein abul naya thil a hip na ai chuan ni in abul naya thil a hip na chu ana jok ani entiran matres dup dewa ti bol da la abula lungden na thir hlum da bok la lungden na thir hlum chuan matres chu adel khuana sa jok dai ti mu thayang ti bol lam hoi chuan marbul lir phai ta la akal dan dang lam te chiam lovin marbul chuan ti bol chu kal pel mayanga
thir hlum bulai ro chuan adel khor laia lirlutin marbul chuan thir hlum chu asu anga lir chuak theilovin atang to mai don ani hetiang deuh chia hian mas nga tak bula chuan space time hi akul na sa a abul hnaya thil alo kal chuan tal chuale a har sa to thin black hole po chu tiang tho chuani amas atamba ka density san to em awangin abul hnaya space time chu kul na men lovin atikula even horizon chunga phei chuan space time curvature chu chiar sen lo ani ta hiala hei wang hian engti kong main tlan chungaina to lo ani vana khian arsiborkhom galaxy tluk le ding on tam tak a omarin ani a chung galaxy tinate chuan arsi tluk le ding on tel te meu an borkhom tuk zelani hetia arsian omkhom teu mai hian ar scientist te maktia loa ngun takin alairil lam chu anzir chiang ta until mu chu galaxy zong zong deuh thoin alairila black hole ni aya alet makta doi aya tam mas na ya deuh zel ti hiani chuan arsi te chu galaxy atanga kaldar lovin alo potkhom thin ani kan omna milky way galaxy po hian alairila black hole ni aya alet makta doi somvela mas nga anei ani hei wang hian alairil lama arsiom te chu an lo kaldan po apetek na sabikin an spectrum lei atanga an lo zirte po adang lam na sabik hle ani black hole a hlauhawm a hi pha kan hnaya kan vai chuan kan tan ni le thareng a eng to lovanga khovel technology thar ber tan po ti thei to lovang keini chau kan ni bik lo arsilian ber po ni se black hole te ber tan po alen le atlulian don ani mai ti ang chau ani ang plato neptune bul hnaya black hole naran ve mai po local se kan solar system pui mai hi reilo te a black hole chome mai kan ni toang trale hat thial na in khovel hi reilo te lo khatanga reilo te chungin black hole chuan min hip khomin singularity ya kanin mukhom dialang mi hringten kan hriat china universe thil engma hian black hole hi angam lova ama ding zo rengan omlo arsilian bertan po ngam rual ani lova ni po hi mit khap kar lova black hole chuan a hi pralvek mai don ani a local lovang tila kan soi thei der silo chuti line a hip na in a khoi phak chin aya la kan omero chuan black hole meu po ni ma sela lau tur om chiong lo hriat china chuan layatanga black hole dai ber hi eng kum sang khat zaruk vela la daya chu wangin lo hlau du vaksu nibiru ang thawa la lo ani e Large Hadron Collider khan black hole asiam thengem LHC experiment khan black hole asiam thei mai donia angai awangin mitam tak chu an ngai athalova LHC project a thok scientist trend khatte point vauna andong heng he chuti line mi thiam te ro chuan black hole hi a in siam theilowang an ti thung alo in siam pal lo ani point Hawking radiation danin second khat mun makta doi tam taka thena mun khat chung lekin radiation a atham rang halang an ti ani universe eng thil po lumna nei reng chuan entropy an nei nge turania entropy nei reng chuan radiation an pe chuak nge turani bok hei hi second law of thermodynamics ani black hole po chuan hello hi azom ve nge black hole po chuan hello hi azom ve nge atul sia wangin radiation a pek chuak nge ya lo tul ta a mase kan share tak ang hian black hole atangin engthil ma chuak thei bok silo black hole definition kan nei sa le second law of thermodynamics chu anin kal ti na ani chu engtin nge radiation chu a chuak thei tak ang le Hawking's chuan black hole event horizon bul mai atang chuan quantum fluctuation danin particle le antiparticle in siamin chung te chu black hole atangin anron chuak ani ati hetia an lo chuak hian radiation an pe chuak ta a chu Hawking radiation anti chuani hei wangin black hole chuan ama sa hlau chara rei tak nuwa chuan aral vek thin ani aral vek dona hian hydrogen bomb tam tak puak lukanain apuak dar thin ni in Hawking sa chuan achut ani black hole mass nei tlema piang an temperature asanga mass nei tama piang an temperature a hniam thung
black hole mass kha khovel mass zat vel ani chuan a temperature chu 0.02 k ani anga gram khat lek ani phei chuan 1.25 into 1024 Kelvin vela sa ani ang black hole event horizon chunga chuan space time curvature chu ana sat to ema wangin engaya chakin thil akal thei ani hei hian space theory of relativity akal chuang lo SPR hian to understand how this works we have to look when it has the mass of a mountain it radiates with about the heat of our sun and in the last second of its life the black hole radiates away with the energy of billions of nuclear bombs in a huge explosion kan phachiong lowang locally in kan omduna wangin hei hi fi ma te po kan hu fo wormhole manga galaxy dang dai te po reilo te a an thlen zung zung dan nen khan ain lei chin viau